le tun tum chu thil danglam deuh hlek PFMS atanga Anganwadi workers le helpers te lom man an honorarium siam dan kan en ho dor ani ama seberin kan hret tur ho chu PFMS i enge dongle kan ti mai digital signature mangkhan payment kan pe dor ani chu ta tana kan mo chu Java ha kan ma mo a Java kan ma mo a Java hi i Java po hi na version man bi ka kha a om deuh ta a kan open chinanga tuna kan man lai me ka hi kan chin don ni a version ta hian alo lang ani kan man lai me ka hi tuna kan Java man lai ania chuanin kan hret le tur chu settings khatlem security hian ti danglam ve ngai deuh hlek a awm a helai hian i exception site list kan ti hian pakhat et bel le ngai dawn na kina chu po chu kan ti lenga tin pfms.nic.in ti kha a URL ti tiang a link ka kan da luta chuanin heta advance a hian show console ti te hide console ti te lawm ta show console kan hmeta hide pawna thei thowa chuan heta tray a awm tur ang khan place Java icon in system tray hi kan on le bawk ta ni hi settings chu ni deuh mai a ka sei tawng khan kan Java hman hi 1. version 8 ani version 8 update 341 build 1.8.0 komiu kan hmang ani heta tang khan lang thei tho ni heta tang zo kian nei ta hian lang thei tho ni khakhania kha update kher ngai lo ni chuanin khami pi alama khan digital signature khanin ken telani thina chu pen drive ang deuh ni kan install kan heta in alo langa i kan vuah chinanga tikhan ka insert ta ni heita in ron langa kan luta chuan ta hian i install kan du lo ang chi kha na ron zot ta ni ti hian kan install ta a mase install to nu ni hei hi chu wagin ti thar kher ngai chuang lo ani mase kan hriat thiap theih kan ti deuh mai ni ka install to sa ni awangin kan ti tawh thar lo anga amai ro chu kan hriat tur chu khami kha proxy hemi hi proxy key hi hemi hi prox key ti hi kan double click ang ta hian heta desktop a kan lo da lo chuan kan search mai ang kan search anga ta hian lo lang to mai dawn ni kan open anga kha open ngei tur ani kan open a chuanin ta hian kan close lo ang kan close chuan tray a hian bo de ang close lo tur ani an open khan kan minimize to panga tray a lo omang heta alo lan lo hi chuan tray a lan lo chuan digital signature kha engmah kan sign thei dawn lo tih ani chu tuna kan siam thinang PFMS a kan login a PFMS and credential pathum login pathum kha oma entirnan operator kan ti le approver le admin khanita ni admin hi chu i
na kina kan na soi fi thawanga admin a hian entir nan pfms limit khati ang chi te mo signatory configuration khambi tang khan kan set thin ni tuna chuan a hlo sim de ngun ngor kha kan en don ta a operator kan lut tanga kan captcha hi kan enter lenga han login ta ti hian chuan master list a hian bulk customization a hian kan lut chinang tip tharin ka luta entir nan ta hian ke chuan ka lo siam lok ta vek ta ni hemi kan hlo siam ni 153 a hian ania 153 sa sam angan wadian percent te hian ania sets fel sa vek to khani ta ni hi hi chu van engmah thak dang na mangai luwa expenditure kan lut tanga 8 niwa kan lut don ni chuan ta hian 153 ha kan select anga chuanin dule angan wadi worker si kan tima sang april lawm mana kha kan thun don ani ta hian mandatory field aron oma mandatory a chuan hei asterisk sign ni star ang dewi asterisk hi aron om vek ta ni kan letter number kha hi hi alo ni ta ni ta hian kan enter anga enter na nei hi kan hemi sanction LOC kan hmu ni hemi file number hi ang renga angai rang ka man thelu van number kan add bel thin ta ni du chuan dule bracket hi kan pai diang bracket a thelu chuan ti ani chu ti ken kan lo ti mai chin ta a chuan kan hrit mai lo tur chu sanction khami sanction order a khan LOC a khan sanction order a khanin sanction ni kha main sari alo ni ta ni main sari ania ta hian kan luta chuan actual transaction date hi le voin ni thlang to pang ti hian chuanin ta hian lai ka lo pet ta a helai ka pet le ta ni helai ka me chen heta mi dialog te kha tik kha bo de chu wangin hei thlan ma sak lo tur ti na ni chu hei kan pet photanga nu zok ai kan petang heti kan ti an la hian lo lang ta heti amal te de select lo kan select all ang top khana lo lang thei ta ni chu chuanin kan chhut don ta ni ang kan odi worker som ruk le pakua kan lo nei ta a thlakatan lawm nan hi sangli zakua somnga lo ni ta ni nuai thum singli sang khat nuai som thum lo nuai thum singli sang khat zanga somnga
nuôi thum sing li sang hat zanga somnga che che khalu ni ta lo dik ta ni ti khan hei du le nakina kan boi lo nan ka copy nga ta hian upload thi mandatory ni lo wa angai kher lo ni chuan kan hret mai lo tura chu ta hian heta hian expenditure amount te hian nuai thum singli sang khat zanga somnga hi ka enter ve liang heta mi net amount te mi ang che kha a hnuaiah hian submit ka hme tanga chuan yes ka hmet le a hnuai next kan hmet liang heta hian bank account fel lo lo chuan ta na blank ton ni ta hian engmah thlan tur awm lo blank topang ti hian a lo awmang mahse dik vek chuan tian thlan tur a lo awma registration kan tih lai khan bank account fuh lo deuh hlek ang chi nge register fuh lo awm khan ti chuan awm thin ani next kan hmet a hnuaiah hetah kan chuk lenga kan confirm anga tian kan next lenga tah hian submit for approval kan hmet anga ti khan kan lo submit ta ni tuna mi ang chiah khan kan ti liang add new ah kan lut le a mi china mi kha worker an nia tunah chuan helper kan ti ve liang anganawdi helpers hetami ka custom sa master atanga custom kan siam sa atang khan ka lut le a tian kan chhut sang hemi letter number ah hian du leh 6 kan bel leh chiang angai ka hman theilo wangin an sanction date kan hre tawh a May ni sarih ania May ni sarih ania actual registration date ah wan kan ti lenga chuan hei hi ni china kan la approve lo khan ta ni anganawdi workers ho lawmban belkhawm total a khan ta a chuan helai kan hmet tanga kan hmet leh ta helai hi chuan du leh duration ah ka ti leh ta ni honorarium for anganawdi helpers ka tia select leh veka an ni hian an lawmman ah in thla khatah sang hmeichhe sarih sawmnga an lo la ta ni nuai khat sing ret sang kuache sarih sawmnga nuai khat sing ret sang kuache sarih sawmnga in mil leh ta thlap a tah hian kan enter liang nuai khat sing ret sang kuache sarih sawmnga lo nia chuan helai hnuaiah hian enter an letter number ngai kha in hman chuan error a rawn pe dawn ni an submit lenga dik chuan transaction voucher number kha rawn pe ngalh thin ta ti hian yes ka hmet leh a engmah dik lo awm lo ve kan next anga kan confirm leh ta ni next kan hmet lenga
heta nu submit for approval kan pet leng chuan kan hriat mai lo tur chu michin khan kalo explain lova bulk customization a manage kan lu khan i angan odu helper emaw worker emaw khalh dum thak ta ni ani lo pon customization kan lo siam thar du ta emaw kan update du ni chuan helai kan petang an ma ku hyperlink ang vek ania chuan hei 153 kan thlan to nang khan ta a heta customize name kha kan lo thlang ta heta component wise kan thlanga chuan bulk kha kan pet ta tah hian honorarium tih kan thlang ani chuanin vendor hetah hian SMA kha kan lo thlang lenga SMA kan petanga chuan vendor kan select a i excel file ah khan engemawni worker hming kan neih kha chuan control file ang khan tian i excel ami kha kan open a kan copy a then kan paste anga ti khan kan search zung zung thei ta ni entr nan tah hian bipula kha lo nih chuan ti khan helai kan petanga alo lang zung zung ve ta ni ti khan control F kan petanga paste na control leh V kan hmet thin ang kami hma khan excel ami kha kan va copy phata heta kan paste ani chu tiang chuan kan tik theia chuan helai hi aloin ti hian kan pet phot anga kan pet leng ti hian chumi zo a default amount na kha khami worker ho theuh khan engza ngen lak don thla khat chaw ani chuan sangli zakua sawmwa kan chua thahnih la tur kan duh chuan hei hi tah hian kan chhut mek na sangli zakua sawmnga hmun hnih kha sangkua leh tih kha kan thu leh mai dawn ta ni sangkua leh zakua kha kan chhunga ti khan update emaw submit emaw kha kan pet tawh mai dawn ta ni chu mahse tunah chuan ke ni chu engmah tih kan ngai lova i approve chiang evan kan log out anga approver atangin kan log in leh dawn ta ni kan approve dawn ni kan ti tha leang chuan kan hriat tur chu i bank ah hian kan lut a enroll account DLC win app tih hian i sign ngai emaw sign tur emaw kha lo awm mai thei ta tah hian sign ngai a awm kha chuan hei hi expenditure limit ani mahse chu kum liam ta mi vek ang khan ta a thar kan tih tawh awangin hei a thar hetah i sang hnih sawmhnih panga March som thum pakhat thlengah valid tura kan el tawh awang khan kum kal tai chu ngai lo ti khan chuanin kan approve dawn ta ni hetah expenditure a approve ah hian manage bulk kan tih kha chuan a hlawm tawp ang kha ni mai ta a hlawm tawp kha hetah 153 kha kan select leh a chuanin hei submit tih pahnih lo awm ta ni tah hian hei hi hyperlink ang vek ania kan lut a kan approve dawn ni hei hi kan hmet dawn leang kan approve tih kan chhunga kan confirm ang ti khan an approve tawh a tule kan back lenga pakhat zawk hi kan ti leang helper zawk hi kan confirm leh a kan back leng ti hian hei hi achang chuan i hei a in approve ngalh ta ni worker bik a hi kan refresh leang F5 kan hmeta
153 kan lut lenga achang chun zan khat te pawh ngai ve thin ani hei worker chu lo in approve ta helper hi la pending ani kan refresh lenga kan check le ang te khan minute som te pawh ngai thin a chang zan khat top te pawh kan hau thin a khalai kha chu check ve zeu zeu ni mai approver atang khan worker hi I an approve to wangin kan lut anga heta e-payment ah hian heta DSC sign payment file in app te hian kan lut le ta ni kan hriat tur chu I khami setup tur khan hei download DSC window application ti te kan install vek ka ngai a kan install vek to wangin kan tinan to lawanga 150 ka thlanga worker khalom to don ta hian allowin approve to ve ve ni kha panin loan approve ve ve a amount te pawh lang ve ve ni ta hian amai ro chu heta hian alain process mek a helai hi minute li nga te pawh kan la ngak le don ani allowin approve ve ve to ni amai ro chu heta hian alain process mek a kha kha kan ngak le ngai tikana thei ve ve to ta ni hela hian ka tik anga apply digital signature ti hei hi reject lo tur ani kan reject chuan a chhana kha a remark kha kan pek ve ngai ni apply digital signature kan be khan aron pop up dor ani ti hian kan meta engma me ngai to lo ti khan heta kan password ta kha kan chumai don ta ni ti khan payment kan siama dule kan refresh liang ti hian submit lenga pakhat che khalom tawng hei hi worker zawk ani HNMI kan sign ta kha helper ani tuna phei chuan password kha nge aron require to khar don lo ni ngai thar to don lo ni vo he kan sign to kha chuan tikhan an sign ngal vek hey response message payment file signed successfully aron ti ni chuan dule ta hian sign DSC payment file sa kan lut tanga kan submit le nga lang tuna kan sign thar kha hey heta hian kan sign thar kha ron ta nei hi hemi le hei hi nia hei PDF in kan download tang heta hian kan petanga hyperlink ang vek ani khalai ka hnuai in ron on lang ta ati hian PDF angin kan save anga hei kan print chhuah le tur ani awangin pakhat zawk kan ti ve liang a hnuai mi hi PDF angin kan elo ve lenga kan in chin ang ti khan heta in lo ta ni hei hi
helper lom mana khania ena ana kauna lu to mai don ta ni weekend ani awangin monday te po ngai mai thia ani lo pon tu ka emo po khana lu thei mai thei bawk ani hi worker ani vele thungta tikhan ka kha angan odi lom man siam dan chu ani ta ni chuan kan lookout thei to tikhan hetat tana thil poimo em chu kan threat ring tura chuan hi poimo ni hemi le pfms dsc setup le hei ho hemi pathuma hi kan install nge nge khangai ni hi chuan if mi sa chuan hei hi ngai ve thunga pfms sa chuan hemi pathum le java hemi java hi version 8 update 341 te hi hei ngai ni chuan 32 bit kha kan 64 khamang mai la kan system a khan hei kan system a hian 64 base in ta ni hi hei 64 base ania system type pain ma se khami java khan 32 ka malangai khanai te kha chuan hei kan install le rek nga ya tin dongle kha vu mai la heta hian lo lan lo chuan ka sei tawng khan a sign thei don lo ni lang tur chuan heta desktop kan da chhuah lo chuan windows button kan hmeta box key ti kha kan zo hmeta kan open ta mai ta ni ti hian close lo tur ania minimize khan tray a awm ani kha angan odi lom man siam dan ania tin i enge oe ti ang chi te khami ti dana kha tlem na thang le deuh hleka next video wa kan lo siam lenga in lo in le theuh dawn nia